Ei chue ka sente tan sale daural ka pian puye Reng lal ro Phumruk Bung somriat le pakhat na ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte vunga po amangai le du em mai ngur sang e chuan thlang khuan dimin aliam san to mai done moti in anina taka chuan alungain atan khuanu hian boina le lungain amai lo chu aruat velo niange ati to hial mai ni mase asoi ngam lo le abei se ngam lovin hun aloin her danglam ta ngai maya tuna me uzong andamani ngai chuan anlalte chhung kolamin an yen tong kame mo engma antana hlo tur rishiat tur a omlem ri lo bok nen ngur sangila in adu ve hle ni na lang bok si orun mun anla loi ve ngai don ni hialin angai to ve tariau maya mase an ma a chuan eng thil nge lo thleng tu la hriat vanisu lim tak chuan in komin tlang re le soi chiat reng an don phalbik to lo mase chu wange ro chuan moi lo zong le tlang mit ti kham zong er in mu tur anom hau thung lo ngur sang hian reng chungi chuan lama chuan akal chilngun hle thunga chu zong mi zong zongin an travek to a wanganu lei moi poin theini se amoni ni tho amonu ni thoi se ti po adu thu samani hel mai hun po liamin zobom khwa an vokal hun po nitam aliam vetareng mai an lo rin lo kangin ngur kunga aron erlet mai ri lo chu ania an mit an lenin an ngai tor reng thina ni mase eng thilma alo thleng ri lo chu ani phot maya do phunga po mani kholam panin a ho ve to nge ya vunga bula kho sakchu nuamati in thian bul fu bera ane nge to ni vunga la in angai na in khomuna cheng pheijong ni se chuan chem chekop zakhian an kopang rolala chung puinu loi to ania mase choti chung po chuan vunga bula athei chin atalin thian sabeng lengat an ne wangin latsan atum haulo mase anupui arai ve to wang chuan ram chuale sabeilam chu atiri talawa naulai shilzolama ala che chuak ve liang chu mo ton lingren an che chuak bera vunga zara sairo an ngei chuang haulo pudoru polal pa chuan upa langkai to in vunga pem tura asoma danero ati hlo tling lo thung ram hual me lan tur chuan mei thai fa ni wangle an khuwa chuti takin hun tha ala nei lo bok nen lal sabel ti hil turin ram achuak momal lo bok nen leilam zong ai to chuan a om ve tho mai tuna chuan vungaril ru apo thilzol kholamin apot na to hleya anro ha tak le thi huam tak mewa an lo chua ve ngoi ho taka han tham rol ngot tur chuan a thin lunga tina in a ui ve emani an ro hian nu ma anu che tamin afanu aduat em po hi an ro kai noi thil zel kha ani in chu ti mai achol sanero atum hau lo thung a thian te apun don ngen yang mani ina thok chuak zeu kang ti angai to ngun thin hlea achang chuan mania rol rara chete athang le thin a thian te hian an dem lutuk ngam ti ero aril ru ati boi hle thung thina ro thil chung chang ani tel rio wang chuan thula koi om thei ani wang chuan angai to na amang uluk hle thina ni adu dan bera chuan mania kal adwa ma se dem ruk a hlo wang chuan rola le to lengen an pathuma kal mai aril ruk ta ni ngur kunga chu kotirin lalpa le upaho chu an thu khom ta mong kai ho ron che dan kha an han soitlanga ngur kunga chuan
ani la taka ke poin makkat em chu khatia kan vo phak taka khan man thanga te ho ma shroi ho engtin ma ti lawa ke ni anung zok min thak siam kha hria thiam har ka ti in engemaw om riau hian ka hria ni chuta himdam pialin anron chuak le bok nen thil ni thei ni po in ka hre thei meu lo ani chuwang chon heng ho nen hian an khua kan va beile ngai tur ani ati kuk mai upa ho po chuan an lalpa hi akum atam ve to in rei tak hun anei to in an ring lovin azurui phei hi chu angai tuam to hlea ma se zula thla hnekin a in tam tol zok ni in a hriat nge a zinga tangin zu an khondileng thak zel mai nen chuti huna chuan ngur kung hi an lal alani ngei dona andin mun hi aron pai thak mai an hlau chuan tuna tang hian an ti tha thei hle a apa thu ai mai in an ngai poimo to zok ni helin alang thei upa khwal hro ka chuan ni e i soi chu adik nge yang eng ti zong mo hian an lo in sui zom ru riau te hi ania nge chulam po chu hria duk tum awa tha om ve ti in an lal fanu te reng po chu sai lo lal fanu ni om lo taka thu thun ron sat sadu khapani mo amak kawa han ti te lul em eng po ni se an khwa waruna ngura chung puinu turin kan hne chu tho thawang lo ti ve in upa dang te po chuan an lo trom pui liam boka chutia an soi fe nu chuan tu emo an khotlang thurok thaturin anin siam ta chu chuan mong kai ho lo thurol pui ru an mem ti thaturin doktor thatok tak nen thlem tur an ngai ven angai ti te chu an soi kai ta zela ngur kunga chuan alam tang nia ngai rek singa chu chutianga chuan a that arin thu te chu han soin lalpa chuan chu nge chu lo chim bu doi te khai a that viau don chu alo ti ve wata chutiang tur chuan thu an keu thluta hian ani mong kai lalpa chuan wongaram ruat a hriat pui lo bok nen walu pain zo bom tlangwal thu cha a soi khang a thin lung alu ariau maya chutia an ha dam ve tak dawa chuan chulam chu hoi adu tariau mai khon bol ten chuan an han soi hovin upa do ru po chuan ni e lalpa hetiang renga nun zalen lo le hrenga tang ang maya mani khole tuite chunga hleirenga hi zong noi bo theini sela zong thilom om tak ani nge yang le ke hetiang lam hi ka thil phur zong tak mai nia han tel ve the acha kom mangi ka ti alo ti ve vata chuta upa ro thura chu ron tong chuak ve in doruma ron tela china lalpa hian ani thukho changi abeng khon sak le in asia tun ma zonga athu alo pom sak diak tele khon ol pa ji nga po amazing lap tu ber ani na chu aron nek riau hian a hre to hiala chuwang chuan engtin motak doruma hi nek chuadan angai tu aruran renga ole lalpa ke ka ngai dan chuan min ron be masa poni lova keinin lo wa be ngo chu a fin thlakin aza ngai na neu thak le in kalo hre jok dai peka an kho chung sa zong an la le upa te khut ni in keini lo in rona tur ani to nem ni a thurshima heng nam chom le mi chia te hi lal le upa te la ka hian an chiau hiarin enga mo hleka mo phur tur an zong pa thei riom maya ani na ta ka chuan an vui muina zong hi ngai khata ngai atul na chen te hi a om ve chok thrin sin chuti ani lo zongin ani ho ngai tu rengin ro dang rel na hun om thei lek lo hian an chung cha ngai tu angai reng mayanga an mani ngai sak deuh la in an be se a sang tol tola chuwang chuan endan tok thiamangai khop mai tuna in soi zo bom lam thu po kha ke karin dan chuan an mani zirlo ani karing zoma hle mai a an duangin an lalin angai tu lo ti vela wang mai maya voi moi mai bak vani su
ke jong kan khua chau po hi dungin kan in rel bol hlei thei lovania chumi kara mi khua lo wangai to kai le zel kha ke mani tan bok boina za kho ani zok ngem entik laim a kan mel hriat ngai pon ni lo te wanga kan tlang wal te lu han lo treu tir mai ti te po ka hlau le lo ve han ti chuan khuawang kalai re fein aom nge nge ma se adik na chen ombok ma se chutianga an mi hring puiten se tlok tloka hun an mangot mai le an zalena ara be sak ani te chuan lu seitenun phung akal riau hian an hria in be senen an thir verengin an ring bok nen upa sang hlira chuan upa ro thura soikha adik na chen zong aom nang ya ne ma se ke kala tang ve fan mai chutia varal be chiam lo poin ti dan kong aom nge tura kangai de uriau maya chu ke ni ai main kan pasal tha wunga te hovin an thiam zok ngein kala be seru riau zel zuk nia a han ti chuan upa dang te po chuan ani take wunga te po soi ho pui phot tai la ani la hi thang chupa ani na ang poin kan choi moi lo hle ya chuta ro la po dang lo ke ni khua po hi kanin enfia angai ve bok chuan ka hria hei tuna hian an lami thar che riawa zaw do sang shol ngul phun tur lein kan kam ke ne heklo hetiang ro pui rel ni khot hian kan lo ngai kan ko ngai na heklo han ti chuan an lal pa me po chuan e khai ihan soita ka chuan ani te take ke ma zir lo ani zo ke min lo hre thiam teu khai tuna tang chuan chung te chu kan thetlang to don nia ni e zanlama lo tel turin tlanga pa khan lo hriat tir te seti in an trin ve ta ngur kungan rek chinga pate lam deuh le hoi zek zek trong rang zet mai chu bek borin zolbuk to la chuan tun an hre hau don lo ti hrein chutianga ka soyang chuan ti la thi duang ni ilo chiang bangang an ti meu chuan rek chinga chu a hoina sa zok zok kher mai an din hmun ni se mi mu sir reng renga khosa ro thil engma ne ngai lo wan ya chutianga thi a han nei thei mai tur chu a han ngai to ngot point a hlim ro ngai mai adik tak chuan miril ru ngat nei lem lo luang thlit sem ang mai ni in chu tak chu ngur ku nga po chuan a mut siangin mi thuruk hra thei tur poin a thaber ton a reng ani rek chinga chuan lalfa pa I thu chu zom lo ro la ni lo chuan ma se nu na hial da kham tho thanga chet angai do na thi po chuan aman me don em niang ma se I thu ti aman ya karing bok sia thei top kalo chho don zuk na ti in anin rem fel thei ta ngur ku nga chuan hun rei vak lo han ngak le phot la mong kai ho lo sangoi zon pui anom lo chuan chung ho chuan chunga bidang te poin tun nuwa an phat san ngam to long tur ngein chet lak ka du ni a han tia vunga te thian thum chu vunga te na chuan vunga sakhe kha po pa chuan an ti ti siam siama vunga chuan tun lai chu ke karil ruwa thil zol wa bi chian ka du riau maya mani in ka vakal phot mai don em niang ka ti deuh na nga nang ni po in ngai lo lama in ngai lo tura khanda deuh sin a han ti chuan ton ni ka chuan awa mak bok em chu tianga po min thlim zel le du fo mo a thalom kalmol te khai thian tha kalo tling phalo em ni don ni ti in ati taw ru deuh chu chuan a han soi bong bonga rola la akun deuh lupa ni e nang berin tha I ti te chuan ke ni nial rual la ni lo chuan ke tak phei jong khoidang han kal chi la kaniri lo iradu hun po in azir viawe lom mel pulem lo tak chuan alo ti ve thunga vunga chuan ni e ka han fiam mai mai cheu ni e in ngai danero kret chak le a lom pairo a che chok lok thei don lowa thian patona nen kan vakal mayang chu kalau tir ru viawa
hetingot zongen kan ro nei ve chun thi le thau pol tak mek ma kan lo chua ve kha song ho nom chen nan son ka phal o zong lo mai chu mai baka kapu mek puin non na hian a chan pha nge nge nia ka en liam mai thei to lo ni hetingot zongen chung puinu po loi do nela engtin nge hetingot chuan man le mol po kan ti ta kang ni lom pa po in mi lo hra thiam sham la chu ka du khop mai han ti chuan rola chuan ni e ka hre thiam lu tuk chelom ka din hunin azir ngang silawa ka han lung oi lo der mai ni e lo ti ve in an bo rok po athale ta dewa chutia sa an chan zo don mek lai chuan tlanga pa aron lut ve lol maya an lo thek ang he wa le moi chuan a khai te lol ta chuan ke ni ru na te ilo loi ve te tak mela eng thil nga ni ta thil poi pang om tamai em di lo thu te khai ti in alo be sot sota tlanga pa po chuan dol thenga mong han hun ve pa chuan hei vungan sakhi akab le ta em ni a han ti chuan le moi chuan ani ve te me hi hoi hei ka tui bur ali han muam te khai ke ni mei thai in chung a zong in du tur zong engma a om ve ta lo chu tui bur al tal hi han muam te mai te khai a han ti chuan tlanga pa chuan mai thina a nang ni thang chua parun me zong bang mai po aro pui sot hle mai alen po kan ron lengam mu mal dong le ne mo kan thudang lai chuan lalpa khan wonga ta thian ho hi zanen chu ron chuang kai te se ati wangin ka ron thil do ne mo ka ti mole hei nang ni zong sakhi chek in hop cham chi reng mai zong ni hi mo ke ni zongin engtika kan hop ngela kan tre chiang to lo ni hi mo a han ti chuan wonga chuan e khai chu ti ni mo ngoi te zanin zong I hop ngai tura ngayang lo ti ve in tlanga pa po chu lom kher mai a khai kan fiam thu ve mai ni kha chu tilam soi turin kalo lo ve ti thoin khonge kan thu min lo ngai chang reng om sia ka han kir le ta nga ti in chho mai atum chu lei moi chuan a khai min lo ngak te khai ke po hei lal sa da ka ngai ve thawa kan kal rol to ni han ti chuan tlanga pala alo phur le a chu tianga nu lei tling le nal akal pui tur hun chu a hun ton to zinga a chin che tlak ber ta zinga mi ani hial oma sin anin zui chho ta nak naka veng mong atanga lal in meu an thlen chho chu na mai lo tak ani ve reng bok ani an kal tak nu chuan ton lenga le rola po thin ve in rola po alom thei nge mai a thian pa hne tang hian satam tak a phun ho ve ta aram chuak ve lo na in sachan turin anron ko tho maya ton lengan abob man ve thungin anni in ko pho hi zong anen ko fu te zong ani e an ho nu chuan a chek chum chu suak thanin tlanga pa in lam chu apan ve thoya awa thlen chuan anupui fanau te lo omin chutia sakhi chek anron so chu mak anti in an lom nge mai entik lai ma an e phak ngai lo ani wangin an lom le zol kher mai an chung kwa sakap tur tu ma anom lo mai baka an pa berla khoi ma chuak man ni lo ta chu an tan eng en reng om hek su an tan wanar ang ani hil zok ng chu zanlama chuan vunga te ho po in zai khomin lalin lam chu an kai ve ta ton ling le rola te chu an pa te khon bolu pa an ni wang chuan an tan han tong ve viak po anuam chi om lo ve vunga ero veng klabir mei thai fa ani ve moya ngur sang po chuan vunga te an lo kal don ti a hria ta wang chuan alo phur ve hle nge ya mut zai po re lo chuan an ve an ni anu fa chuan an tom dun ve khiawa an walu pa po lo thu ve wangin vunga te vunga ten thut mun an rem fel ta ka chuan upa ho po an kim to bok nen lalpa chuan ole nang ni thian ho ka han ko na chan chau chu soyanga ya kan soitan ngal me nyang chu kha walu pain
min kam thot khan karil ro lu reng maya chu hei upaten kan an soitlanga bo zuran tharia win kan ria ma se nang ni pasal thate tel lo chuan thu han ti tluk mai har sa kan tia chu wang chuan enge in ngai dan ti hriat kan du ni mihring theuh mi chemo mi thai ma po zalen na in ra be saklutuk le hrenga ta anga omreng chu an tan po shom lo le do na min nge nangin an du anga om thei turin tanpui min dil na khan ka nge nga chun le ni ma se uparo thur nge nge kan tlang walte lu lo waka kan chet a hlau thong dewa kan kho boina po ni lo le ngala lo wa che chiam mai kha tul ati lo dewa ma se kan khua ngai tu na wang ni zoka chu ti lai chuan lu lo zong ni lova che theina aum thengem ti han biak ron cheu kan du le chu wang chuan kan ko tongot mai cheu ni in ngai dan tlang takin yan han sil teu khai a han ti dam thloma an ni ho chu anin en thapa soi turin anin non ru le hlomani walu pa chu an han mel ya chu ta walu pa chuan ole min kian de riau maya eng pon se kan soi chinanga rom mana siamero kathiam hau lawanga ani ni e mi khotana lova beya an boina lo in rol phechu thil ti om po ani hau lo mai ma se man thanga khan ti tak mewin thumin cha khania chu kan lalpa le upaten an lo ngai pe mo ni moya eng tiang taka ma walak chi nge ni ang kan tan in lo dan la ka sha thiam hek lo chu ka soi thiam dan ni me ti in adu tok ta lalpa chuan ole wonga han sei ve chin te ti in a han hoi vuta tap kila tang chuan ngur sang chuan alo mel kheu renga wonga chuan ole ngai tu thiam har le in ka ria ke te lu ngai tu na chuan thil tha ka ngai tu chuak thiam hau lawang chu tenga an khota na be tur kan ni don chuan thil ol sam tak chu an lalte pa fa tha chu ni ma se chu thil chu tunge tiang ke ni mi chede dai kil karami tan la thil ti mi ni hau lovin lal the sen me chua zong thil thiang ani lova chu tiang ti tur chuan kanin mu zo me win ka ring lo chu ti ani lo vek chuan an khwawa bi thaka lam tangwa siam nuwa an lal chu cha theilawa siam nuwa adu apiang an pem chunat theina turin hun tha siam sakila ti chuan an lal lam tangte kan kho khir thei bok chuan lu lo lovin kan ti thei mai ma na han ti chuan an lo buk chil tir loma uparo thurai ro kam khat ma achak chuak lova wonga ro na chu pamin che chua chu an ti luta ni ma se atok chu in bot saina ni se atok lia chuan se ti an rel ta wonga po chuan ngur sang chu amel olova an bahan in holo tak em tlangwal zong kalvek lovin mi somli rwal kal ni se ti in chung ta chu walu pa ko ta ni se ti in zan alo re ta ka chuan an trin ta dia hloma thil zol kholoma thung chuan an lalpa le khon bol upahola an ho salomin an chet ana sot hleya enga mo chen kha chu vungate ho kha an ron lan mai ringen an phim khur em renga zallama po tlangwal havin ral anin ven chok reng maya ha po an hanang ye ne ma seri le thom engma an hrengai lovin khoilam khotak wa belang mot in an ngai to ve rau lama an lalpa le upaho ro rel dana lungoi em lem lo an khoin nga na ber pasal tha chung chuangte millawa anan suak tamai chu ui takte uila an tam na ro ani ho omlai kha chuan mei thai le chum siaten sala an e olova tuna ero chuan an run sanga sa thempo alut ngai ta hek lo wongle rola chu an ngai wong phong hlom mai ma selal chil aliak phachin ero in nuaman ti in huai taka tini omang mai hian an khuwa chuan khwal thang howin an vokla len ani hot to mai
tun an do dal ngam hek lo lal upamin ber fa pani miu hek le an lal pa ti lawa chuan thile dar nga ber ani boka khodang lal te po in an nei ro sum zat ve nei an om hek lawang ti po thil chiak takani an thoveng kher mai an du lam hoi hoin an thlekoi ani to bere khoi lal nu la nge kan ri mang sai lo lal fanu zong aman kan nei lom tia kur zut reng mai bok nen an chapo tong kam rongot po beng akhat na ro e tun ma khonom tak ani thin ve nen tun a zong pasal tha tak tak om to hek lo le ain an kho in ngana la khol thang ani mai bok si ani na taka chuan an thla amwang lol lo zong ni e ma se chu tiang wangota pem chu an du bik lovin khodanga bul han tan that le chu an chak bik lo bok nen lue chu adam vek to hlea ma se aril ru chuan mi a phak zan to lawa nilum ain luka ain pho chuak ve thina na han thok chi ro la nilo ero inro ti ngakin anin chunga po akhosa ni ber mai chutiang taka tuar ni chung chuan an thil ruk chung chang tang chuan ro thil engma an pe ve hau lo le ngala a chung te po chu an ril ru anain mania tu swal ngot ani an ring bi khau lova ma se a he tu romang khwal thanga te hola chuan engma an soi du der mai box si lo nen tu na la an ngai sak lovin enga ma an ngai der lo le ngala a chang chuan loi chu aron har chuak ve thinin an ria thil an zola in a soi du box si lo eng ti han ti chinga yang ti la an bang bo ve na sa hle mai an tha en top maya khwaria ala tha som mai ang ti in an en top mai ni chutia an tum lo lam hoya che chu angai le ta ka chuan vunga le to lenga po chuan hunrem chang ala om mai ang chu mo ala hun lo ni nge hun tha ala her chuak em emang ti in anin nem le ria vunga chuan anina ta ka chuan apo kap dina bor la ka a theng ngil thei hau lawa ama duata mangai em tu khan engamo wangin thina hial atong ni in angai ruat reu renga adik tak chuan an ro sum ruk sak tu te khan kut an thlak ni in aring het bur mai ni chu wang chuan apo chunga rong taka chet la tu te kha tu ma zo atum hau lo ama chunga thil ti swal tu anni wangin lal thisen kai po ni ro sek sek apo phobalak turani nga chuan tim nei atum hau lo le he thil hi alen ma chuan chol hadam thein an thelo ni chumini chuan abei sele rin lo khau lovin zanria bar hun vela chuan do phung aron lang hlol maya an lim nge mai an ri loi reng mai zanria chubar havin chanchin anin shil kur tu preng mai vungan atuk maya zobom kholam an pan tur thule an vakal tuma man thanga te thu cha kha an lal pain angai poi moria wangin chulam hoi chon kalantum ni te chu a han thila do phunga chuan thian pa I kalna chuan katel venge yangai ni min narbik sukhaya han ti chuan vunga po chuan ani takalom lom pa po anu pui rai wangin akal arem ri lo bok nen nang I thei hlau chuan anuam soton zuknia ti in an nui dun tha mai atu ka chuan tuk thuan bar khama chuan chuak turin laltu la chuan tlangwal somlit wal zet an ngir khup maya an fele silai nen an hlom tho kher mai lalpa le upate chu luka ron chuang chuakin an hnunga chuan lalfanu po ngoi rengin loading ve in vunga chu aron thlek ngun gen maya amma tlaya po khan vunga te ina lengin angai tua zete asil keu renga film khur hle tura chain mun hlom la tanglo turten acha kur ngoi renga di kha chutia lalpa ron ding po al mai chuan opor chher choi chuan an wachet na a thei ram chuan lula lo tu le nuna chan lo zonga wache tur chuan a changun hlea vunga hi thang chuan non hial thei pasal tha ani in ron pem lu deuh chau ni ma sila ani na nga en tur ti te soin adu hunhuna kokwa hai ti siamin sang shwal ngola phun theyang zaw podo theyang
ti te soin abik takin vunga thang chua pa thu le chang rel te ngai chang thiam tur chuan a changun lein chutia du to ka achang nu chuan an ni ho chu an kal chuak ngala an thanem lein an zinga vunga pasal thadang lam tak atela wang po chuan an thlamuan pha hle nge nge ni zo bom khotlang walte nena anin to na lai vela khan che dan le ral rel dan te chuan khwa alu an ne hlein tlangwal zinga po achan chin chuan mi an in an chung en lo thelovani kot chualam hoin man mo vut vut lo chuan an tumram pan tur chuan an kal da thuai thuaya ole kha zong kha tun tumatana kanron da theite chu anile ta e